Tawngtai ang. Lalpa vawiin nilenga min kaihhruai tawh hnuah zanin hun tha taka hospital-a damlo leh awmpuitute chhung inkhawmna kan nei thei hi kan lawm em em a, lawmthu kan sawi e. Isu ropui takin leng la, i zal i lal zia lantir la, Setana hnathawh awm thei kawng hrang hrang lakah Lalpa min veng him ang che. Thlarau Thianghlim min pek nei ruh min tih kha kan duh a, neih kan duh e min neih tir ang che. Zainan faktu thinlung min neih tir la, nangmah chawimawi thei turin Lalpa kan tha min ti chak ang che. I thu kan chhiar tur. Kan sawi tur te YouTube a lo ngaithlatu leh a lo thlirtu helai ka unau te hnenah pawh hian i inpuang chhuak leh ang che Lalpa kan mamawh che a ni. Thian tha ber Isu Lalpa kan ngai che. Zeinan kan ngai che. Mikawr leh mimang ang te fahrah te fahrah leh Lalpa ni leh lo te kalsan ngai lo tu kan rawn pan ve a che. Zainai min ti thianghimin min nei leh ang che tiin tanpuina i Fapa Isua Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Le Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Ka lo tawng rang deuh hlek anih pawn min ngai thiam hram hram dawn e YouTube a lo thlir tute pawh khan han tan hian chuan kan lo tawng rang leh thin a. Pathian thu hmun khat ami Psalm number 23 na Psalm number 23 na ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn ni aw. Pathian chu thianghlim i lo chhiarin lo ngaithla ang. Lalpa chu min vengtu a ni a, ka tlachham lo fang. Ani chuan hlo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, a hma hminga vai felna kawngah te mi hruai thin. Ani, thihna hlim kawr, thihna hlim kawr ruam zawh mah ila, thil tha lo reng reng ka hla lo ang. Nang ka hnenah i awm si a, i talh tum leh i tiangin min thlamuan thin a ni. Pathian tu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Nang ka hnenah i awm si a tih kha thu beh kan hmang ang. He Bible chang hian han sermon tur vak pawh in awmin ka hre lo a, a chhan chu a sa amah leh mai a in sermon chhuak sa niin ka hria. Amor chu Lalpa chu min vengtu nia. Ka tlachham lovang. Ani chuan lo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a. Tlachham lo min siamtu chu Lalpa ni tru. Nana khir kha leh mang ang tak kan awm lai pawn Lalpa chu min vengtu a ni. A va tha em. Lalpa min ven zia chu maw amah ringtute. Tum kha chu lai hmunah hian ramhuai tih buai hi a lo kal a ni. Devotion kan neih nu khan Udawngte min tawngtai rawh a ti tlat sia an nu pawh khan a ti a. Hming chu ka sawi lovang. Tah chuan tawngtaina kan nei a Bible chang ka chhir a. Lalpai min veng hle nei tih ka hria a. A hlau a ni. An nu sawi dan chuan ei Kohhran upa Kohhrana mite rawngbawlna te pawh kan kal thin a, kemah te pawh engmah awm ziam lo tih amah ka zawt. Ka mut reng lai pawh hian ka taksa mahse che thian te ka kawm thin a ti. A mak khawp mai kha maw kha kha. A kal daih thin ni chu an nu kha ka zawt a tawng bawrh bawrh zel a ti. Khawi kawm thin ka thian te hmun hrang hrang a mi a ti. Ramhuai kha min luh chilh a ti tawp mai ni. Ta chu lawm Lalpa chu min vengtu a nih zia thil tha a mi tan a ui ngai loh zia chu kan an tawngtai a meng phawk khawp mai a ventilation en a meng phawk khawp mai tawngtai emaw Lalpa hnathawh ropui tak a lang ta a tlu ta tawp ta mit nga mit thum vel chuan lo rum ṭil ṭil lo harh ta Amen a pe chhuak ta nih chu an kiang ta ti va ropui em. Tah chuan zawhna ka zawt a, engtin nge awm? Van tirh ko hian an veng che a, a ti. An kal hual vek che a. I kut i lo phar a, min tawng ṭak hian eng hi keimahin a lo lut a, eng keima awm chu an bo, ramhuai ho chuan min kiansan ta a ni, a ti. A ropui ka ti. Lalpa chu min veng tu nia ti a dik hle mai tiraw. A mi chu thil ṭha i pawh i ngai lo em? Zanin thleng a helai hospital a a chhung inkhawmna kan nei te tu vang nge ka fel van leh ka that van lo Lalpa khawina kan chan tlan na ni tru. Ke kal thei tam tak hian an kai hruai em? Ani duh duh tlan thei te hian ho u ho u tawngtai ten an sawm chu em? Chapo leh kuan avang a ni lo nia. Lalpai ka hmu chiang a maw? Ka hmu ang hian mite hian Lalpai hmu ve ula maw? In fak lo te in thil tih lai in kalsan ve thak thak ang. Sam ziaktu chuan tia tikah Lalpai hre chin i fak lo thei luang a ti. Lalpa kan hriat chin lo vang hian alawm a tal tu ber a ti min thlamuan lo thin. Amah hre chiang tu apiang chu thlamuan thin a ni. A ni thinhlim kawr ruam zawh mah ila ti. Theatre min min ze a ok nim lu a heta ven khawl ma min tih nual ka har chhuah dawn khan a tal tu a tiang chu min thlamuan chiang khawp mai. Ka ngaihtuah thui ni aw khami zan khan maw lo thi tai la. Hei nurse tawng ka hria upui uma pui tawng ka hria ala thaw miah lo nia tia a tawng kha call mang khan min ti nung ka harh chhuak thei rih si lo maw lai tak khan tah chuan ka rilru ka ngaihtuah kha fim tawh sia ka la che hleih lo khami damdawi hnathawh kha hei hnimhlum nan thawh tah chuan ka ngaihtuah kil khawp mai maw in awi lo mai thei. Aw an zei dawn khan a that teh reng in a an zuk a ho thi ringawt a phone mak e ti min ti nga ti kha ti a Facebook khan rip tih te maw an lo ziak a maw nia ka ti ka ngaihtuah kil khawp mai a ka vawi em an ti a then chuan a then chuan a natna in a ve em ani awm reng a then chuan an tap a a pangpar te pawh khan lo dah ve ang a then chuan maw a min ui fe fe a min ui over te pawh an awm ve maithei awm lo maithei. Ka ngaihtuah kil khawp mai. Facebook a thlalak nen an post chiai chi hospital ni se group ah ad e kan chan ta chuti kan inkhawm kai hruaitu chuti kan tawngtai kai ti ti khatiang kha ka ngaihtuah kim vek a nih chu. Mahse kha kut zung te che chi hi chu maw an num ka lawm ka lawm zia aw rawng ka bawl leh thei dawn ta. Lalpa min rawng ka bawl leh thei dawn ta. Ka rilru awm hmasa ber chu thlarau bo mek te nun nei lo kan hospital zu ngel voi drugs addict lo kal te te Pathian chu sawi leh ani ka chak ni tih ka sawi chhuak ka chak ber chu mi nun nei lo te nun a nei theih nan tawngtai dil pui ka ti tur nia Tirhkoh Paula chu zel chhung a awm a zel chhungah chuan tan vengtu leh a chhungten chhandam an chang ta engvang nge Amah Pathian a awm alawm. Chutiang chuan kei pawh hospital ah Lalpan min dah a, ka taksa hling min pek chu pai mai mai ka tum lo a, nat tir mai mai ka hman thiam ka tum zawk a ni. Maw? Kan tum ve em? Damdawi nan a thlawnin mi in lo awm dawn. Damlo awmpui tute pawh engtin kan lo awm damlo awmpui a, a mu ringawt tur emi kan a ni lo ve, Pathian kan ko ang. Guanti Sector-ah pawh a coronavirus ka vei a, a an damdawi min pei dam ngai ti ringawt ni suh, nangmah ka inlan ta che. Ka inhlan hi ngai lo. Cross thleng lo nun chan ten chhandam an hlawh si lo ti Bible chuan, hla tu chuan. Cross hi an hmu ve siin a thleng ngam si loin kan awm thin a. Coronavirus a len tan tih khan mahni ram theuhah tur an lo thlawk haw sup sup a ni tur. Mizoram enga amah ngai lo te pawh khan ti tawh mai tih ang maw? Mizoram a zirna awm ve reng phai han duh te pawh khan hri an len chiah chuan an ram chu an ngai an lo huang hian keini pawh ringtuten kan pianna ram Calvary Cross a i kir tih ang u. A talh tum leh a tiang i min thlamuan theih nan. Nang ka hnenah i awm si a. Lalpa ka hnenah i awm si a i ti ve em? Ani tuna i nun dah khan i lung a awi che em? Pathian i lo kal ta sela, ka tan enge i tih le ka fanu ka fapa tian zawhna lo siam cha se engtin nge i chhan ang? Ti i nei em? I thil tha tih khan nge delh rit zawk ang che i thil sual tih khan? Hei Christian hla buah min hruaina chung ka kal ang amah chu ka rin avang tih hla te hi maw hla ropui tak a ni. Mahse kan saliam mai mai ni. Pathian hruai te hian kan nun a awm lo a, ka peih lo, ka peih lo ti kan tia. Enge maw kan nih ve le? Inchhuang turin kan awm min le Pathian lakah hian le? Engtia ropui nge kan nih le? Ka ngaihtuah thin a. Hei kei pawh harsa takin a hei fahrah takin kan sei lian a, ka ni ten hetah min enkawl a theih tawpin. Chutianga sei lian a ni a, sual duhna beidawng duh ila maw ka sual thei lutuk. Ve khat mai maw nulai ka la fawr pui lo maw? Hmu lo em em chu kan ni bik chuang lo maw? Mahse Pathian duh loh zawng hi chu maw tih ka tum lo tawp mai. Dam tha pawhin maw nupui neih hma chu thianghlim taka nupui tana inkhek ka duh chutiang mi chu ka ni. Amah chu a thil dang kha chu thil dang ni rawh se. Amah chu Pathianin engtia tih thalai tun that lai chen ula a ti. Chuvah chuan Lalpa thlamuan thei lo, Lalpa talh tum mang thei lo hian ka nun hi a lo bengchheng thin a, i nun kha a lo bengchheng thin zawk a ni. Lal Davida hi a ropui ka ti. Goliatha nen en beih khan ralthum engmah a nei lo. A neih chhun chu virvawm a ni. Pathian hian phaw te, phaw lian ten mi a chhan dam lo tih kan hria turu. Ralthuam tha tak tak maiin, damdawi tha tak tak la mai Lalpa a chet loh chuan maw engmah an lo. Lalpan in a sak lo chuan a satu chu a sa thlawn mai a, Lalpan khawpui a ven loh chuan a vengtu chu a veng thlawn mai ni. A nihna dik takah chuan kan damdawi ei te Lalpan malsawm lo se maw engmah awmzia awm lo. Hei zantin hian ka tawngtai dan a nia. Tui bottle te hian bottle ka dah a. Ka tawngtai Pathian hei ka hlan thin. Lalpa hei mal min sawm sak la. He tui rawn ti thianghlim la. He tuiin i thil tih thein dahin Lalpa he ka taksa hi min fan chhuak ang che. Ka tawngtai ka Amen zawh ke in thin. Tui tu tui chu maw chuan chu mi zawh ka tawngtai leh a ka mu thin. Zan dar 11 leh a chanve ngei ngeiin ka tawngtai thin bawk a ni. Zingah dar nga ai tlai ka tho ngai lo. Ka tawngtai leh thlap. Chutiang Lalpa ka pawl ka pawl chuan maw ka hahdam thin. Mahse Lalpa tel lo hian nikhatah darkar 24 an vei zah nge i tawngtai inrulrui min chhang tu le vawi eng zah nge vawiinah hian i YouTube a lo thlir tu te leh a helai ka unau te in tawngtai thin le. Vei khat mah tih hi an awm. Vei khat mah tawngtai lo hi tam zawk ka ni tlat mai. A va pawi tak em. Ringtu kan intin lawm ni. Kei lo chu Pathian dang in nei tur lo a ti a. Pathian nung a ni a. Daniel te khan nikhatah vei thum a tawngtai thin Jerusalem hawi zawngin. Ka ngaihtuah a thin a, hei vain tlai pawn ka ngaihtuah a, chawhmeh kan nei lo khawp mai a, chawhmeh lei turin ka intlar a, sachek lei turin. Sachek a awm ngan ti mai kha chu maw, a chan loh hlau khan vir kha tup tup hlawm mai a, committee in lo thu khawm nge ni ni pawh a sawi che phit lo phit chhuak nghal maw chan loh hlau khan. Mahse Lalpa bial tawngtai tur chuan maw kan that che leh lo si kan ti sadamna tur leh kan puana tur chuan thi pawh kan la lo turu. Corona kan lau kan tia dawr an rawng chem chu kan tleh huk a inkhawm chu kan ngam leh loi bawk si lo a. Vei khat chu kha a len lai khan ka nau ka phone a, Bawihte, buhfai te kha in lei em lo lei ve ula hei eng nge ni ka ti a, a a u a ta te kan lei a hei an ti a, ngati nge Bawihte dawrah te u lei tur awm tawh lo an lei zo vek ka ti, ta chu ka rilru lo lang lian em em chu sem sem dam dam tih awm tawh lo maw. Ka nei chuan ka thenawm pa chuan nei lo mahse pawh kan pur chuan a tawk tih thinlung kan pu a tawh hmangaihna kan nei lo reng reng. Ta chuan biscuit kha ka lei a, hei kei corona virus a lian e a dawr na kha lai hian na sawi maw Lalpa hian ka tawng dawrah ka kal dawn a maw ka tum chuan an lo lei lo an lo an lo lei zo vek sia kei ka thuan muang ve sia ei tur pakhat mah ka nei tawh ka neih chhun chu Marie biscuit pakhat hi nia cheng suah man reng tawkin ka ei a maw engtiang ringin khar ni khatah pahnih chiah ka ei thin. Ka chhiar tlat a ni zah nge deng aw ka chhiar tlat a e kar khat chu min dil. Mahse Lalpan ka mamawh hria maw? Nurse leh kan doctor te thil Lalpan thu an sawi tak tak mai chu min pe tak tak mai chu maw awm leh teuh tam lutuk a inrem tir ur mai a. Chuta nei loh ho kan pe ve leh a bul mi kan sem leh a kan hlim tlang em em mai. Sem sem dam dam per u pekin awm ang a tih chu a dik khawp mai. Vawiin thleng hian ei tur nei lo hian ka lo awm ngai lo a, pawisa man tur nei lo hian ka awm ngai lo a, ka nei em em bawk lo a, ka nei lo bawk lo a, ka nei em em lo a, tlachham leh Lalpan min siam a ni. A chhan chu ka tawngtai a, Lalpa ka re theih lutuk a, pawisa man tur pawh ka nei lo chu ka sawi chhe palh lo ang che. Ka neih leh tuk chuan Lalpa nang ka hre lo ang che ka ti a, Lalpan a tawk che min dah. Ka tlak ka tlak cham dawn chuan Lalpan a mite a lo tir a, min pe leh tawp zel ka mamawh thu. Chu chu Lalpa ringtute chuan amah pawltu tak tak chuan kan chang thin. Sum tam tak chu min pe lo, amaherawh chu ka mamawh tur zat. Ka fapa hian chu chu a mamawh ang, a eitur biscuit chu chu a mamawh ang, a chawhmeh chu chu a mamawh ang. Nurse te thinlungah doctor te thu sawi mai, hei kan nurse leh kan doctor te pawn chawhmeh te sa te min lo ken zing lutuk Pathian khaw inzarah chak reng reng hei kan nau te a pawn vaimim te tikhan mi lo thuna tikhan theih ang angin bula mi te ho ten min pe tikhan Lalpa that hi ka dawng nasa em em a ni. Sakei bak nei vanglai chuan rilṭam ṭhin Lalpa ringtuten thil ṭha an ta chhawm lo tih tak tak a nih ven a teng ka dawng chuvang chuan mi an ṭawngṭai lo a, mi an kal loh pawn kal lo ve ringawt suh i Pathian hi maw i ṭhenawm nu i ṭhenawm pa vanga be turin lo nangmah kha i pawimawh a ni maw chuan kan pawimawh khawp inhre chuvang chuan Zainah Lalpa thlamuan theih a kan awm theih turin aw ringtu tunge hruai ṭhin che inah tunge lal ber le tiin ka inzawt a. Min hruaitu tan Lalpa i thlang ang u. Kan engkim kan chakna ni. Nite a that lohna avang hian remchan hun hi lei thiamin Pathian i pawl zel emaw tiin YouTube a lo ngaithlatute helai unaute thinlung takin Lal Isu Krista hming ka sawm chu a ni. Lalpa'n kan thusawi leh kan Bible chang chhiat tak te kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Lalpa i thu tawi te kan ti rik tak te Lalpa mal min sawm sak la, khawngaih takin i thlarau thilim chuan min luah khatin Lalpa min siam thar ang che. Nangmah nia nangmah nen leng duna dam chhung ni te kan chhiar thiam theih nan a ram leh a felna chu Lalpa zawng hmasa Lalpa i hming tantu kan nih ngei theih nan khawngaih takin i thu tawi te famkim lo kan ti rik tak te lo thlirtu te lo ngaithlatu tan malsawmna chantir leh turin i Fapa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen.